Aizawl leh Kolasib inkara kawng chhe zual lai bik hi hmun thum vel awm a tih theih ang a, a hmasa berah chuan nasa lutuk lovin Bualpui dai lawkah hian coffee huan bulah hetiang hian hei helai hi a chhe kum hluna kan hmuh ang hian tlan chu tlan ve theih mai zel a, helai bawr hi tui inpaihna a awm mumal lo avang hian tuihawk luan kawr mumal lo ta chu. Kawng hi chhe reng mai kum kum engemaw zat kal tawh atang khan a ni heti lai hi a that aiin a chhiat hi tam siam that pawh hian a daih rei thei meuh lo tui inpaihna mumal lo avang hi ni deuh berin a lang a ti hian kan han tlan a a hmun khat lai helai hmawr deuhah phei hi chuan chhe tein car a tlan kan nia ignis hnuai a sir lampangah khan tlan khan han tum a. Marawh chu a zau leh thuk lam deuhah hian kan han tla lut leh rih a, chhe tein a hnuai a hrut a, marawh chu hrut na lutuk lem lo va, a hnuai han hrut rang tham erawh chu awm lem lo ti hian kan han sawi rem deuh det a, kan han tlan tlang zui ve leh thei mai ta bawk a. Harsatna em em. Helai hian kan han tang deuh a ti hian kan han en a ah tlemin kan han tawlh rem a kan han siam rem deuh a tichuan kan tlan chhuak ve leh thei zui mai a ah diak ruah sur lem lo bawk a diak over lo a tlemin a lo nal deuh tih kha a ni mai a tichuan kan han tawlh rem deuh a ngil a han tlan chuan hrut buai em em awm zui tawh lovin kan tlan thei a kan tlan zel a a thawh hnihna hi Sethawn R_T_P factory bul lawk a ni a chu lai chu bualpui bualpui pelh thlak tawh hnu thingdawlh a thenthlak hma si bawr vel a ni tilai hmun hi diak khawp mai a motor a intlan chhawk a tikhan traffic police te pawh an duty a chhun a tlan hun thlang lam leh chhak lampang hi timing mumal takin an siam a Kolasib D_C in thu chhuah a siam nghe nghe helai hi kan han tlan chhuak phawt ang a tichuanin a thu chhuah thar pawh chu kan thlir dawn nia. Hei ti hian kan han tlan thla a diak a kawng sir hi lei min te alo awm deuh bawk nge ni ah lei min lutuk hi chu a lang love kawng sir thlang lam te hi tui alo tling a tian an siam mek zel a mahse ruah te tlak ve reng avang hian motor tlan reng bawk si duh angin sawt hlei thei vak lo ni kawng siam pawh hi hmarawh chu ni sawm chhung vel a siam heti lai mai bakah khi lam sairang road A chhak lehlam deuhah kawnpui atanga Buichali lampang kawng chhe zual pawh thawm tha vek turin Kolasib DC atangin hriattirna an han pe a, contractor te tiang chuan ruahmanna kal chho a ni. Tilai hi a chhe zual tak tak a nal thla ang reng a, chhuk thla lampangah pawh hian fimkhur taka chhoh chhuk a ngai a, a rawn chho lampang tur tan phei chuan a huphurh awm ang reng khawp ang. Ruah. Sur lo hlauh a kan kal lai vel hi a zia tak a awm a ni ti hian zawi muangin an tawlh thla bek bek a amaherawh chu a chhiat zualna leh a harsat leh zualna lai a lo awm a helai tuna an din deuh det kan hma motor tlan pawh an din deuh det na lai khi nia khilai khi chu a hau tak khawp mai tikhian. Hian an thlir a truck te phei kha chu an inpaih thla nasa nawk nawk khawp mai a kan hma mi hi aw aw ani pawh an ding dat a aw a inpaih dat dat mai e nge umm tih fe a ngai ve a ni tikhuan che dat dat mai a inpaih dar dar a marawh chu Santro zing a ni a kan hma mi hi. Chak ang reng a tin chu bakah chhuk thla lam kan ni a han tan na em tur kha chu khuar thu kawm lo marawh chu motor khan hniam deuh hlek tan chuan a hnuai kha hrut theih te pawh a ni awm e motor ui deuh leh ren deuh a hnuai lampang hrut phal lo chi deuh tanah chuan car khan hniam deuh nen chuan a kal chi vak lo ni S_U_V. Nen kal theih hram hram ni se chu tunlai boruakah chuan a tha khawp mai. Amaherawhchu sawi leh sawi hnu sorkarin an siam tha zui deuh mai dawn a kan han ngai a ni sawm chungin ruahmanna Kolasib DC hmalak nan han siam that chauh chuan a zia ve leh mai turah te pawh ngai ta ila. Vawiin kan kal lai hi ah. August ni li chawhnu dar hnih leh chanve minute 34 dar hnih leh minute 34 bawr vel a nia screen a kan hmuh ang hian ni hian chhuk thla lam a ni bawk a hemi ko chhuah dawn lai hi tlemin umm hmanhmawh deuh leh accelerator pump na deuh tan chuan han in phiat thei deuh tur a ni amaherawh chu fimkhur taka khalh erawh chuan zawi muang raihin ti hian a tlan chhuah thei a, harsatna em em a awm lo va. Ah motor hi tui khawp mai a rawn nghak tu te hi umm Kolasib DC in August ni li 2020 a order tih chhuah hi han en chiang ila hetah hian motor in tlan chhuak dan tur leh kawng hawn dan tur pawh chiang zawkin tarlan a ni a. National Highway, Kolasib to Aizawl, Vaia Sairang Road inkar kawng hmun thenkhat nasa taka chhiat tawh avang leh siam that nghal a tul avangin kawng siam hna chak zawk a thaw a nih theih nana hnuaia tarlan ang hian kawng khar hun siam a ni a ti a. A khar hun timing hi hei daruk leh a chanve atanga tlai daruk leh chanve te zing dar nga leh chanve atanga nga leh chanve Heng hi Buichali to Khamrang, Khamrang to Buichali, Bualpui to Thingdawl, Thingdawl to Bualpui heng kawng te hi heng motor pawh heti hun chhung hian kar a ni a. Tichuan tlai dar ruk leh chanve atanga a tuk zing dar ruk leh chanve inkar zan lampang leh zing kar hma tak erawh kha chu tlan theih a ni dawn tihna a nih chu. Tin, hawn hun bik hi Motor te tan hian Bualpui to Thingdawl leh Thingdawl to Bualpui inkar kawng chhe nasa zual han tlan chhuah hun hi chhun dar 12 leh chawhnu dar khat inkar hun hawn tur a ni a. LMV 407 leh hnuai lam tan ninga thlariat 2020 ni lai ni atangin Saiphai check gate kal tlangin zing dar sarih atanga dar khat inkarah chawhnu dar khat inkarah Serkhan Baga road ah kal theih a ni ang a. Medical screening leh ILP check te leh a tul ang apiang erawh chu an paltlang a ngai ang tih a ni. He thupek hi August ni nga 2020 atanga August ni 13 2020 emaw contractor ten kawng chhe zual an siam zawh thleng a huam ang a engemaw zawk zawk a ni dawn tihna a nih chu. Hemi ni nga atanga ni 13 chhung hian an zo hman lo a nih pawn kawng an siam an thawm that hun chhung tur ka huam dawn a ni. Heng hi a zin vei vak tur te pawna kan hriat mak mawh a ni awm e. Tian kan han tlan char char a, kawng sir a chhe zual lai sethawn lai hi kan han pel a, truck a tam khawp mai a, kilometer ka chuang truck zan lam tlan tur te hi an intlar a ni. Teng hian kawng sir pawh diak khian aw thla thui ang reng tawh khawp mai a, khuan chhiat phei chuan heng te pawh hi nal thla thei zel a ni. Chuvang chuan tlan fimkhur pawh ngai ang reng khawp mai, hmanhmawh taka tlan hleih thei a ni lo amaherawhchu chutiang lai thla vel hi chu a chhe lutuk lem lo va, sirah hian hei an leivung paih te pawh a awm a, heng te pawh hianin ruah sur nasat deuh chuan la rawn tih nal belh ve thei tho. Awm e, tilai tlem kha han diak ve leh deuh lai zual chu ni mai a, amaherawh chu fimkhur taka tlan chuan heti lai chu mam thla tho va harsatna em em a awm lem lova, kawng erawh chu ruah sur chuan a nal kawp mai. Kawng chhia pathumna hi hei heti lai kan pelh tawh hnuah khan kawi hnih vel han tlan ila thingdawl dai farm kan thlen hma deuh hian. A awm a an hmanhmawh khawp mai hei truck te motor te ho hi an ngam barh barh mah mah a ni kha truck lian te an han pel phei deuh a amaherawh chu an sul chhut naah hian truck lian pa te chu kan pel ve thei dawn em ah remchang lai awm leh kan pel ang a ti hian e an rawn tlan hmiah hmiah mai sumo te pawh a diak laiah tichuan heti lai hi. Horticulture ho farm bul a ni a, helai pawh hi chhe kum hlun khawp mai a, kawng A chhan ni a lang chu heti laiah hian tui a tling thei a, chhak lampang tui tling tui hawk han paihna tur hi mumal taka siam a nih loh avangin ti lai pawh hi a buaithlak deuh hlek pawh a ni maithei a, a lang zawlna chian a awm a, thlang hi plantation hmun a lo ni bawk sia amaherawh chu ruahmanna eng emaw siam that theih in tui hi inkhuap lo leh tling lo tura siam theih hi chu ni sela chuan zia viau chuan a rinawm. Aaa an la han siam that ve pawh hianin tuiin a chiah reng chuan daih rei tak tak thei vak lo va, engti hian kan tawlh phei hret hret zel a. Ruah sur lo a van neih thlak a, ni zan lamah leh hma nimin lamah te chuan a tla deuh sek te pawh a nih hmel a hei. Sir lamah te chuanin tui diak tling tlem tlem te chu a lo awm a, amaherawhchu lai lam tak erawh hi chu a zia viau zawi zawiin ka intawlh phei hret hret a, truck pawh a ri phei deuh bup bup zel a, keini car tan chuan tlan fimkhur a ngai viau amaherawhchu heti lai tak pawh hi han hrutna tur em chu awm lo va, a khan hniam zual tak tak tan chuan hrut chance te pawh a awm awm e. Tihian kan tlan a, harsa lutuk em em tawh lovin helai chu kan tlan chhuak a, kal lam haw lam tanah khati laiah chuan harsatna lutuk a awm lo vang a, a se thawn dai ber kha a chhak kawi hnihna kan sawi lai RTP factory bul soap factory bul bawr vel kha a ni, hei hi a pathumna a palina a nih tawh chu Thingdawl Tourist Lodge bul tilai hi Highway Restaurant kan tih thin bul kha a ni a, tawi te hi. Nga hei pawh hi harsa em em han sawi tur chu ni lo marawh chu tui te an tlin ve ruah sul phei chuanin tlem a ih han hnek hnawk ve thei deuh hlek lai a ni ve leh a marawh chu harsa te em em awm chuang lo khami pali a kha ih heti lai Kolasib leh Aizawl inkar Aizawl leh Kolasib inkar kan han ti a kawng chhe awm thei chu a ni a marawh chu a nasa lai ber erawh kha chu. Khilai RTP Soap Factory bul Sethawn dai kha a ni a. A bak chhe nasa leh zual kha chu truck ho tana khilam Sairang Road Buichali lampang kha a chhiatna hmun te chu a ni. A bak hi chu tluang takin Kolasib kan thleng tawh e.